Hello, in zavaiin chibai kan buk leh vek a che u. Hei, i vawiin tlai chu mikhual duhawm tak ka nei a, tih ang mikhual duhawm tak chaw ei ah kan sawm a, kan in ah te chaw te min rawn eipui dawn a, chawhlui te min rawn kilpui dawn a, kan lawm em em a ni. Ka bula thu hi Venpuia, Venpuia Khawlhring, U Venpuia ka tih thin kha a ni a, i amah la hmu lo tam tak. In la awm anga amah hi hla phuah thiam em em mai Pathian fakna hla te, lenglawng te, love song te chi hrang hrang phuah thin kha a ni a. Ih hei vawiin tlaiah a rawn leng lut hlawl a hetia ih chaw han ei a ka han haw tir leh mai kha ka ui deuh si a chuvang chuanin vawiin tlaiah tiang hianin ih tawi tein eng eng emaw kan rawn sawi dawn a. Chuanin U Venpuia hi nizira ka sawi ang khanin hla chi hrang hrang phuah tawh a ni a, ih eng eng emaw ka zawt dawn a, hla hi eng zat nge i phuah tawh reng reng? A thluk siam, a thluk hi a rawn kal hmasa thin avang hian hla hi za za hi chu Chiang bang chuan umm zai hi chu ka phuah tling tawh. Za chuang ang a nih chu tiraw? Chu chu love song, gospel leh lenglawng a inpawlh vek in ni. Aw inpawlh vek in. E chuanin i eng i mi in chu chu an an la sa chhuak vek lo vang a tiraw? Mi sak chhuah engzat vel nge awm ang? Hla engzat vel nge min an sak sak tum che? A music video ang tak hi chuan Awm tam lo a, radio angah te khan a awm ve fo maw? Radio hun lai kha nia kei ni chu FM hun lai tihah khan an lo sa ve nual tawh. Lalrinkawn pau tu tih te. Tu tu in nge tu tu in nge aw tih kha a pawimawh tawp tu tu in nge i hla sa tawh. Lalenkawli pau tu chu Lunglei ami U Enkawli zaithiam deuh kha ni ta tiraw chuan eng hla nge sak? Thinlai luahtu tih nen maw? Thinlai luahtu kha ka chu lar chu raw tunah pawh hian a lar tawpin ka hria. Chuan Lal Enkawli Pautu in ania chuan tunge dang? Midang hi ka peh lutuk lo chutiangin hei. Zomuanpuia pawh khan a sa in ka hria. Zomuanpuia ania maw? E aw. Ani pawh khan thinlai luahtu tho khan ta tiraw? Hla dang a sa em? Pakhat. Au aw recording chu tia mahse la ti chhuak lo niang. E chuan Lalropui Pachuau khan eng nge sak? Chu tho chu. E thinlai luah tu tho maw e satun tam tawh a lar tih a hriat a nih chu mi zaithiam lar pathumin an sa tawh a nih chu a hla kha nalh ka ti lutuk kei pawn ka ngaithla nasa. Chuan Miley J. E Miley J aw Jeneti Mizo Idol a mi tho kha tiraw ani khanin phu loh mampui tih kha sa sa thiam lutuk kha pawh kha nalh ka ti tawp chuanin keimah a ni leh deuh mai ni maw tiraw midang e e lungmuana pawh aw lungmuana pawh i keimah hianin la mahse ka sa hnem ber ni maw tiraw keima'n ka sa hnem ber keimah sak chu Sanghnih 15 khanin album ka release a chutah chuanin U Venpuia hla hi pathum a awm a, Vul reng rawh tih te, A pawi em mai tih te chuanin Lungmuana nena kan duetna ka thlang ber che tih kha a ni a. Kha kha U Venpuia phuah vek a nia, in duh chuan in lo en let leh dawn nia, keima channel ah hianin i a a hla ka dah a, i in lo en let dawn nia, nalh hlawm teh mai nia, ahh enge ka thlang ber che tih te kha chu inthenna lampang hla ni lova. Chuan em kha. Ka sawi lan duh chu maw? Lawkin ka thlang ber che ka phuah chhan na dik tak kha chu nangmah nangmah kal tlang hian a nia. E awi za tha thei e. Ka thlang ber che nang ang reng ka tawng ngai lo. Ka lunglai min hnem tu chu nang chauh i ni. Ka hnawl bik lo kan tiam tu di zawng te kha. Mahse sak hmel tawn zawng a har ngei e. Mi hran hran hi ka phuah chhan ngai lo ve tlat mai a. Kha kha ka thinlung a rawn kal lai khan nangmah hlir a rawn ri tluk tluk mai a ni. Keima sak thiam theih tur ang zawng leh keima duh zawng ang kha kan in kan in enge biak pawhna ang te leh kan in unauna ang hi chu a rei ve tawh ta a, i u ang tak taka ka en a ni pawn nau ang chiah min en kha nih vangin I keima sak tur awm te, keima awmil te thlang thiam lutuk a ni hla. A rawn hei enge heng heng ho zawng zawng hi keima hla a nia, enge i duh han thlang teh tih pawh hianin keima duh zawng ai chuanin amahna ka sak thiam zawng ni a a rina kha ka sa zawk thin ta a, i a lo fuh phian thin bawk a. Amah hi sawi leh sawi hnu keima tih theih loh a nia, hla hi ka phuah hlei thei lo lutuk a kei chuan harsa ka ti tawp a nih chu maw. I. Hla phuah thiam hi kei chuan ka ngaisang hrim hrim a, i ka tih hleih theih loh avang hianin Zaimi chu an hla phuahtute pawimawh zia chu an an phuah kha tikhanin kan sa tawp thin zawk ta nih chu eng nge? Hla phuah hla phuahtu leh a satu hi a phuahtu hi a nihna takah chuan Kan pawimawh lo a, a satu te hi in pawimawh zawk a, ka sawi lan Chutah chutah ringawt pawh chuanin a satu lo pawimawh pawh lo ni se, an phuah kha a awm miau loh chuan sak tur kan nei nang. Chutah tak chuan a lawm hla phuahtu pawimawh ka tihna in ngaitlawm thei lutuk a ni chu i hrethiam. Ani chu mahse mahse ka ti dawn. Eng nge han ti teh an. Awm lo ulang chuan, zaimi awm lo ulang chuan hla hi pian thei dawn lo hrim hrim. A ni ve tho mai ni e a i a kan a buktu a buktu zir a nih chu tiraw a i an pawimawh ve ve a nih chu ber mai na chuanin i inhnialna thleng lo tura a ngai ang chuanin ni leh i hla an sak chhuah tawh loh an la chha sak loh ho gospel te leh an la khang ho leng lawng te love song pawh lo ni se Midang la sak tir leh zel tih i la tum em? Engtin nge i tih thin? I hralh thin nge? I hla hi tikhan i va pe tawp nge? Engtin nge khalai kha i tih ve thin? A, mihring hi chuan duhzawng hi kan nei a, zaithiam ah pawh kan ngaithla nual a ti mai ang. Zaithiam Mizo ah pawh Sap ah pawh marawh chu enge rilrem zawnga hi kan nei ve a mihring chuan ka tih ang deuh kha kei chuan ka pe thin a min hlut sak tu tur ang a tha maw min sak liam sak mai mai tur ang kha chu ka pe phal bik lo ni chu marawh chu a hralh leh khatiang man nei ang chungchangah kha chuan a enge a dawn a kan dawn ang a nia Pathian ram atangin a khatiang angah kha chuan A va hralh chi ah ka ngai lo. Ni e. Kan zaithiam te hi ka rawn sawi belh leh duh chu a, kan zaithiam te het tah tak hian an sum lak luh hi hriat hriatpui hi tha in ka hria a, lehlamah chuan a chhan chu hla sangthum sangli vela lo inlei tir a track nen music video siam nan nen chuan keimah chuan Nangmah ngaihdan Aw, ka ngaihdan chuan a thlawhna inpek tawp chi ah hian ka ngai tawp keimah chuan maw. Ni e, a mihring hi kan inang lo va tiraw, thenkhat chuanin sumdawn nan te an lo hmang ve leh tho va, ih hla te an hralh thin a, mahse nangmah chuanin tikhanin nangma keimah dawn a ni tih ang khan Hla ka i hralh ngai lem lo a nih ber mai chu tiraw. Chuvang chu niang i hla i hla phuah a hit theih em em tiraw a nih ka ring tlat. Ni lo ang. Marawh chu a lehlamah chuan eng nge kan lo tui ve na nih vangin kan puih ve thei la nia. Kha kha. Kei chuan a tha ka ti. Tiang zawng khan maw? A ni chu a tha e. I hun tawi te ti hianin hei chaw ei hma kan han ti zuai zuai a, a lawm a lawmawm tak zet. I a hla phuah chu chu ka ka sawi i eng nge kha? Ama tan vek a ka phuah hi nia. Ti nge? Ngai a ni tak tak. Dawt ka sawi ngai lo. Oi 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 a tak tak emaw hi kan ti ang tih hlauhawm. Chuanin a nih chuan eng pawh ni se min lo thlirtu zawng zawng te hei Uvenpuia nen kan hun tawi te hman hi min lo thlir chak a min lo. Entute zawng zawng chungah ka lawm em em a, chuanin U Venpuia la phuah hi lo ngaithla zel ula, amah pawh in duh chuan in phuah tir thei a nih chu. Chuan umm hun tha tak min pek avangin ka lawm a, vawiin tlaiah kan inah chaw eh chaw ei tura i rawn kal hi kan lawm em em bawk a, ih in za vaiin umm bye bye kan ti leh phawt ang a, kinah video thar te kan rawn ti leh turah ngai ila. I kan la rawn ama hla te pawh kan la rawn sa thar leh zel tur a ngai ila min lo thut thlir tu zawng zawng te inchungah kan lawm em em e bye bye u. Bye bye u. Zan mu chhin a har.